ka channel lo thlir tu te chi bai le vek u voina chuan hei kurtai kan hmuang hian kurtai atang hian juice tuilu tuk mai siam dan kalo shil don chewa ti hian kurtai hi kalo chana ate sa chu futui kan sha anga futui ang kha animeya arim po arim futui rim kha anama chuanin atui dan po futui kha a ang ka ti deu bera chuanin atui em a siam dan hi ol sam bok sia hei ta hianin kan siam du zat nau eng zat nge kan siam don ti khan kan du zat tui kha kan telanga noli ka siam dona chu wang chuan tui noli ka tela noli thlum tur tok om vela kan ngai kan du thlum dan chu kan du thlum dan na zirin kurtai kan telanga chuan pudina na hi pudina hian ati tui em a baka puma gas in siam tur te avenga chuan lemon chan ve kha lemon juice ka tela lemon tui kha achan ve kha ka sora he item deu po kan du chuan kan tel thei poka chuanin adot le a chuanin chiuih kan ti ang khamo black salt kha kan du altok kan tel pokang,a chuanin hei ta hianin vurtlang tlem ka tela chuan vurtlang ne na her hian pudina hi aronga uklawa kha khanin vurtlang kha kan herna khan tlem ka tel theila a tha a chuan pudina kha adum don lawa a hringhal don ani chuan ti hianin kan nawa hianin vurtlang kha tereute te kha ka tel le boka chuanin kholum dana zirin vurtlang tam tok po kan tel thia chuanin kan her zo cha kan kurtai juice tuilu tuk mai kha ti khan nawa khan kan leilu tanga ol samlu tuk minute nga po angai lo hemi juice siam nan hian ma sia tui a cold drinks te kholum line kan in na sa chena ma se kan taksata na chalawa kan kalta na chalawa kan thinta na chalawa chuwang chuanin kurtai Mizoram a phei chuan kan nga em a kurtai atang khanin juice tui le risel zok kha chung kwa te in tur te ifa te in tur te kha lo siam ve donia cold drinks Pepsi te Coca-Cola te kan in chin heng ai han atui dei zoka a risel dei zok pokani ti khan juice tui em mai futui furim nam chak mai futui juice kha olsam takin kan lo nei ta ani vot tui em boxia fricha po da ngai lo vurtlang kan tel khan ati vot in nuam tok che in ati vota ti khan khati zong khan ya tu motalin in lo changkai pui le nge ka be se in lo siam vele chin cheu don nya